Tonsiat Lorkhom, collected by R.C. Apa. Pujai Kimat Hilton Makcho. Tuna karon soy turhi kumtam vaklo liam tami mai khaniya. Shilen malukum vela kan khuak thil thengania. Kan khua hi kholian lutuk kanilowa. Inzale somnganu fa vel chu kanibe ome. Mizoram khodang ang thawin aminol pui eizon na chu kumtin lowa bo mun neile thlai dang suma chang thei chi mun siamania. Bar tha halo her chuwa ka lo thlo kan zowa nu hobin khopui lama thlai kan tharangang te chu anzuar chuak ve thina. Kumtina kan lo ti to thin danangin khotlang hruai tu te kai hruina hnuaya akum le lama kan lo pom tu number chu kan pot le to. Hemi kum hian khoparon kal khom chuan kan khoram hriang hun ram chu akum le ta na anrua mana kumtang ang lo takin heta lo number po kuma hian ama salam somjinga katel ve latmaya ahlim po kan lim ve viu mai lo number po hi hodeu angin langma se akum le lama kan ma hun ril tu ani ve tlatawangin thingtlang pa tan chuan number thalak chu thillo mom takania kan chung kwa hi chung rual ve takania kan thanem ve maya kan thanem ve mai ba ka kan thok thei tlang viu mai bok kanu le ka pa hi na thok thei lo khowataran na ni lowa kanu nau hi panga kan nia mi pa pathum le mei chepa ni kan nia anau pang berpo kumatling to ni lo pom ni halo thlenga siang hunram kan nei kuma pianga kan ti to thinangin number huai deuh chuan siang hun aram lu chia ve lampang ram rem tha trin som hun ai ma zau chu kan bo ta hloma siang hun ram hi khuwa tangin ahla ve angrang viu maya kong azol nom ema wangin neero a hreom lem lowa tin tun hnu khobel changkang zela sarkarin kongte anlai tlang to boknet kan khorama chuan anei nuam ber tila kan soisual tam om love loven ni a chuan kan chung ko ayo in kakala kapain kan du khop aumani chuan nichina kan soi hriang mun ram lu hlim ve lamaram rem china khan pom turin min tia chutia kan han chuak khom hnuwa chuan chumiram omna thlura chuan kalu de beta wa nei thlang du mai ka malama number om te chu chung ko hung anlo ni lem lowa pa meite ten lo ni hlau maya ram tuk relin an bituk zat mun an han sa sap sap nuwa chuan ke chuan an pom bang zong trin thum hun travel tur chu kapom ve thei ta hra mani bute kan han senga bu seng kan zo meu chuan khuwa po awo chho tran ta viu maya lowat po anom ta pheu mai kan ri te ho chu pa meite te ni boka an tang hlom bok ne lowat ma po la an tanga an han ti tak nek ne ka chuan November thatop lam alo ni meu chuan kan ri tur hote chuan an lo pom ang chin chu an wa zo ta tuak mai keini chung rual ber chu kan tlai ta ber zo ka keini una ho chuan lo wa chu kan man mo lem lo bok kum thar lama po wa poi kan ti vak lo wa ma se pa ber chuan kum thar lama chuan khuwa wa zualanga thing lo chang man lu tu kang tin mas malo wa tur chuan min ti ta tlat mai le keini po chuan kan nial ran lo wa December 30 te a chuan kanunau thum chon lo wa turin kanin pulut ve ta ni siang hun ram hi aram zau tha ve ta kania keini zau ho hi tle min kan bing dewanga kan lo po a hnai nuam dewa siang hun ram lu ading lam panga hian tlang dung lian pui mai hi aum ve nga la chumilam chu mitam jok chon an wa don ani kan wa thlen ni a chuan buk te kan han sa kan ri te ho buk hlui bula chuan kan buk tur chu kan sa veya kan lo pom hi kan zaw ho lo wa chuan a to bera om nge ya kan lo lu chua kong tuma hian si lian wak lo tuina that ve de na hi oma chu kan zaw ho poina an rin ania aram marema tuina lo thave bok ne chu si chevel chu a hnong deuh dup reng mai ani sawale sazulam chi te tle masalian deuh te point an tlan ti hriat tak mai hian an hnu chu a chiar deuh dup mai hloma
kan lo top chu ko sang wak lo ni nga la ram chu lom ve ma se anei tlak to lowa chu kha mong lam lalu tuk lawa chon luite hi om nge a buk te kan sang zawa chon khuwa chu alo tlai lam to bok nen lo chu kan wa tran du ta lowani ma taka in ti felin kan muta zo ka silai pakhat kan rialu pui ve boka ke hi ka upa bera ma se ram lampanga chuan kanau chi hi alak tlak zo ka wangin chumi jana po chuan ke le kan pang ber chu buka kan muwa kanau chi chuan kan buk pia de ulu ka si bulvela chuan sa chu ba changa rei ro te a silai phuak thom kan hria chu te tang rei ro ba chuan ni chu arun lang ve ngal mai boka washit pa pakhat hi ron ka pa kan mu to chu kan han tho le a kan puwa zuwa chuan kan repa kan mu le ta ni chumi jana tang chuan ni ta in ka hria hemi kuma kan khot hil ton ni hi keima ni a chuan alo in tran tak na chu rei po kan lamu lowang soiduang khan kan buk chu sia tanga lalu tuk lowa omania chulai sia chuan tui chek ri bur thom hi kan hre thina si chu tui na thawe pa ngai tak ni ma sela chu tianga ri bur khopa tui tling chu omin kan hre si lo mak chu kan ti hlom viu maya chu thom chu rei ro te a re vele mai thin bok a mai ro chu kan ri te wa chaw vela chuan thom chu om reng maya WhatsApp han pal ribuan thom te haum renga ma se hetiang lam hi kan lo zong ani wak lowa kan chi ai pha lim lo ama kero kan ti tho mai kumdanga po hetiang WhatsApp bula han ria te hi kan nei ve zo to thina WhatsApp ania chuna ni lengin ni na ema engemo han ri te chu aum thin te me mai thil no omani ngai san lo ma se hemi zanami hi chu makve de wani engsai ni mo apalania kan ngai tok maya sathom chu ang chi asilo atuk jingalo wa tur kan bok nen kan mut san ta tok maya chumi jana chuan engma kan rejui talem lowani atuk jing kan tho chu engtin moni hian karit luk maya zana kamu thawiau win ka hresia kanau te pahni ka kai tho nuwa chuan thingpui te kaluma war rian alani bok nen khomu ala fia bok lowa thingpui so nuwa chuan kanina lowa turin kan lo pomong lampang chu kan pan thlata kan lo pom hi kumsong vel leng chu ani ve to a thinglian pol chu malte tiat vel ani ve to a thel nuam viau mai bok nen wa po asot khop maya chutiang kan wa fe nuwa chuan kanau te pahnin erong bol aya lo wa andu zo ka wangin buk lampang pan chuan ka chho le ta buk ka thlen chho nuwa chuan kan tui nei sa chuan cha chhum te kan siama chome te ka siam nuwa chuan silam pan chuan tui choi turin ka phei le ta si bul ka thlen chan mak chu ka ti ve khop mai chu si chu tui na tha ti chu ka hria avel po anong dup ti po ka hria ma se zanama tuina sataka luang ang mai chuan ama anong chin aya thui ma chu tuilon nu chu alo om hu dup mai ni chu le na ro ta nei noi te po chu alo fai hen hun maya ma se si taka chu amani ang tho chuan alo la om le box sia kan ri ten tuan hai lin po chu alo tling phim pa ngai box si chutinga tui tam luang si chu alo nut ve de karinga nia chu mai ba ka makati le chu zanlama khan ri bur kan hrete me mai ma se tui luang chutiang taka ti tam tur chuan arwa suran ningut lo chuan chung nai rama chuan chutiang thil an thlen chan tur chu aumin ka hre si lo makti tak chung chuan tui chu ka thala buk lampang pan chuan ka pheisan le ta reilowa chole zanlama kanau bahrit ka siam chu a min thuaya kanau te pahni chu tu thuan bar turin ka zuk au ta ni anron thlen nuwa chuan tu thuan chu kan bar zuya kan buk bul mai sia ka thil mu te ka soilang du lem lowa kanau te pahni an por nuwa chu mei te kan han zuwa lowa chu kan tran le ta nileng mai chun karil ru chu nuam thei lowa eng titia chu tiang lo omot nge ni ti te chu ka ngai tua hlau chu ka hlau mi lo nangin kamit nge ka mu ni wangin makati ve hle maya kanau te phei chuan kom dan chu an hrelo hrim hrima nuam chu an ti phian mai ni te halo tlak chuan chu kan eya kanin silfa ya
sia kan vain sil chu kanau te pahni chuan eng thil ma la mu be hek lo le anin sil zo chu umbu kan phei ngal maya ke chuan kalait ken chuan kabul vel chu kan chun kuala ma se jinglama ka thil mu kha ka mu le to lowa chunglai si kam vel chu alo pa ngai le vek to ni chu muang chang chuan ka in sila chuti lai chuan kan si hai tlin na chaka chuan kan lo pom china thingna din tho na lama tanga kan ri te wa chabro to mihring ni om tak boru ka kalphei chu ka muta ni chu rang tak chuan ka ting chhuwa ka kalai chuan kan chhun wata tuma chu kan mule to si lo mundanga akal lai ka mu bok si lo wa mihring emo engram sa poli se mundanga kalani lo chuan kan ri te wa chap chu a phei na turania ma se thom chu ka hrezui to si lo ti ngai na tang om hek lo le kain sil chu ka chhun zom le ta ni kain sil zo chu muang changin kan buk lam chu ka pan phei ve ta pen som travel ka phei tong tia chuan kan hnung lama thing tang ro tliak ri rap thom chu ka hria laulu tuk lo mai la thilpa ngai takani lo ti ril ruwa alo om sa boka ka hoile rangang mai chutia kan hoile ngal zat chuan kan hnung si kam loka thingbuk lian wak lo phena engemo phelu zo chu ka muwa chumi lam chu rang takapana eng thil nge ni fiatum chuan adok hian ka dok phei ve zok mai bok ma se rei fe mai kan zon kual hnu apo chuan engma ka mu lo wangin buk lama chuan ka phei le ta buk ka thlen chuan kanau te pahni chon rei min lo ti deuh nge ni ka thil ti chu min lo zo ta han ril tok chu ka du lo wangin mu mal deuh chuan ka changa kan mu zui ta kan han mu chu kanau te chu an ha ve deuh nge ni an mu hin zui ta ngal bor mai ke ro chu kala har tha khop maya chuti lai tak chuan pona kan bung bel dana le kan ei rong bola bor vela chuan saju thom ti hria deuh mai hi an ron ri trak maya chung saju te chuan beitu an nei ni ti hria deuh mai hian an chik trot mai an re chhun jom tamak mai enginemo a bei karina wangin chunama na kan lo thok ha ve bok nen kan buk chu awot ve bok sia saju thom vel mai ni boka ka tho boi pe lowa muthil lui ka tum ta ni re lo te a chuan ka lo ching dir man kan bu ka tanga siom na lama chuan thingbuk na tak maya thlina chimrik suang thom chu ka hrele ta keipo chu ka har ngal kok theya kan ngai thla chianga chu thom la chu anatel telamoti mai turani ma se min ti na tumin arn thok lowan yang chu ka ngai thlavel ta mai maya han fia vel kha ka tum buai pe lowani reivak lowa chuan thom po chu ria kan bu khwal vel chuan kha tok hian pen thom chu aron omle ta ngal zat mai chutiang chu mihring ani don lo ti ka hria fia po tumila engma ka mure don chuang lo ti ka hreboka ka hlau vak lo bok nen ka mu thil san thei ta ni jinglam khoping cha don hun lai vel ani ta ome kamu manga thleng ni om tak hian ka hria ka ngai to nai ro chu a film view in ka hria kan bu bul vela chuan tui hi alo tling pum maya mi chu achi mai dona ka hria da wangin kamut muna tang chuan kalo thu chuak lol mai rang takin lukham bula kalai da chu ka bana bu kong khar chu hongin ka tlan chhuwa ka chuta ka thil mu chuan min thong le zual tak zitani kan bu kot kan rong bola bul theng mai chuan tui chu alo li luau mai le lai ta kan chhun chia chu silampan chuan akam phei ngal duaka kain ring hnuwa chuan chulai ka tui mu po chu akam zo ta thuaya alo tlina vela chuan ka va pheya makati chu azual kher mai khatiang khopa tuitling tam ka mu kha alimani lowa kamit nge har fim taka ka mu ni atlina hnu ma te chu lola chiar koi dep dup o mania ma se tuina chim na ni lo tuina achim na ni lo o mang mak mai chuan alo hul phiang mai ni chu ka thom chu ana deuh nge ni kanau te pahni chuan buk chunga tang chuan eng thil nge ka ti mi ron zo ta la hril lo chu tha ka ti zo ka wangin engma ni lo thu le kamu thei lo ka tho vel mai thu ka soi maya anni point min so zui lem lo ka tho ta sa tin khuala thim deuh ru noya chuan rong chu ka bola khuwa war chian hnuwa chuan kanau te chu an ron thowa lowa turin kan wa bak lam chu kan pan thla ho le ta ni
chu ta tang chuan eng thil dang lam ma ka mu ta mai lo ma se kanau te hriat me lo chuan ka thil lo mu to thin wang khange ni yang han ngai bel tur thom chu ka hrele zau zau thina kar to palo nia anga yang bukin kan jing bun lea hemini hi chuan kan la zo man don lo bokati in choma kan bunga chonu lama chuan kar thara riak tur kan la ni bok nen te in kan mu bole bung bel te kan tel tha in lampanin kan ho ta ni in kan thlen chuan khuwa chu alo la tlai lu tuk lo boka kanau te pahni chu fil ta in khel tur nan kala ke ro ka kal pe ve ta lo wani chu tianga chung te bula ke bual fai kalo thut lai chuan kan ripa pakhat chu ron lut hlol mai kan riana chanchin vel anum le num lo chung chang te miron zot luam mai a hodona chuan kai chu nuam po ka ti lo ati su maya nui ho ho chung chuan min ho santa kai chuan engi mo chu a mu ve ni nge tura ka nga ya tin kan ripa pakhat ron lenga kha a huai lu tuk lo ani ti ka hrebok ne a soyom zele nu phungte chu hrethiam ruwa ka kai nga ya ka theng thonga a thok te chiam lo bok ti chuan cholni te kan manga kan wa bak chu zau lu tuk lo bok ne kum top don to ni ya mi an ol chho tran ta boka kanau te pahni chuan zan lama khuom chu an chak ve bok ne haria chun pe ta wak lo wa nuam ti rual ani bok nen ke maria po chu ka hre lo boka ti chuan kan unau thum chuan kan lo wa ram lam pan chuan kan kal le ta kan lu don chi atia chuan thilum deuh huk mai rim chelek lek hian mi hi ron chema rinai tak chuan athona vei phian nen mitte chu amim lek lek mai hiala relawa chuan are vele mai bok chumini chuan rinai takin kan wa zawa nikhat kan wa le chuan kan zo thei mai donin alanga tlai ban lo hun chuan kanau te chu fiam thu deuh hian ariak turin kan soma ma se kholam chu anom to ema wangin an holui ta thowa ke chu amalama mut ka duwa wangin ka che sok sok bok cho kai khama chuan in silfai turin silam chu ka panta chumi jan chu kanau te anom lai ai chuan ka zau thau deuh tlatin ka in hria boruak te chu ani deuh hu in ka hrebok ma se engma ka tok lowa buka thlen chuan ka mu ngal atuk maya awat zo tur ka ni ti ka ngai tua aruk tak chuan kalom viau mai ma taka mu thil tum chuan kamit ka chinga reilowa chuan kalomu hil ngal ani yang chutia kamu hil lai chu engwange po ka hrelowa chiang em mai hian ka hara sana kanin chuan dar som pakhat alo ri trep to minute ni thum vel kan men ren ron nuwa chuan mut ka tum le ta chutia kamu tur kanom niam lai tak chuan kan buk chu enginemo aron su her ta loi mai le aron su tu sut na chu na takani keipo kom na ka son dor mai kan bu po chu on ngal lo in ka hria a phor na po khoi khoi molai chu a chat ti hria tak main a chung po aron niam dor thei chu tiang em chu ka bai sei lo lu tu ka ni wange ka ham hai lu tuk chuan han ti ber tur po ka hrelo in ngai tu harin ka tho chhuwa ka buk po na chuan ka tlan chuak nga lo ta kan buk level chu kan chhun kuala engma ka mu bok si lo mak ka ti lu tuk chuan om dan po ka thiam lo wa ram hnuaya hian pasal tha ka ni ka in tingai lo ma se han lo hi kala nei chin ngai lo wania chutiang thil kan ton ta ka chuan tu pa fa tan ma thlamuang hanom chi ani in ka hrelowa engma han mu turom bok si lo chu bu chunga chuan kalut le ta top mai mut ka tum man uk na ka thla chu amuang thei lowa buk chunga kan mut bu chunga chuan ka thu ta ring mai kar kal ta lama thingbuk in soiri angkha ka hrele ta ama hriat kha chu a thom na thoma se kan bu ka tanga nai lu tu kan lowa chu mai ba ka kanau te pahni an mu ve ring bok nen ka hlaw bok lo kha ni ya ma se hemizana hi chuan keima kaum wang mai ba ka ama luka ka thilo ton to khan ka thawa min man deuh tlat maya ka hlaw hiu chuan ka in hria chuta kan lo wa ba ka thingla zong zong chu thachak tak mai ne taka asoi che tang lop lop hian arita suau mai le ka chuak ngam to lowa buka chuan ka thla chu muang chuang si lo a thoma tang chuan kan lo wa le tura thinglom ho chu a hna tril ve kang ti tur khopania
มาเซเองมาติงำในตะโลโจกมัวกับปวนถั่วโจกะเดลกิละเก่งโคตะลุนริงอดมายันนี่คลาสสิกจูนี่นาโหวตกะติเลียมโลคบมายีเองตินตินหมดชวนกะโลมุฮิลเวนี่ยังกะตักษาคอยตัวนอมกะเขดาวางินกะหาระสุตะกันหาร์จิโจเองมนี่เฮียนกับปวนสินชนะจุนมินโลดับปะรังตะกินเกอินเลตาเองมนี่เฮียนกับปวนสินโจอรันรับปบมายีฮาริรกรกจงอินปอนละมาจุนตลานชัวกะจิงลำปังอันนี้ตัวบกเนนกำลังตั้งตัดมายีขวารวลินกะท้าชัวกะเอรงเตกะโบลาเคมาเอขบจุนิบกะกะโบลเรโลติจวนโลวาตัวรินกะบุงจุยเลตานีอามานีขานกันเอาเตหกะโลกัลมาเดตัวรินกะตียาเคปอมาเทียงอาจวนกะโลบุงเวียมาเซมักกะตีเดวไม่โจกะจักตัดหุดเงกันเราถึงโจอโลนิบตาเดวนีอันหลุดเรียวเรียนนักในลัดมายาตุกปุ่มกะบุนหัวจวนกันเอาเตโจกะบุนนบุลาจวนอันรันเทงเวตามักติดไม่จงมีโจอันรันเอ็นหูมายาเอ็งมันสวยบกสีโลเกมาจอกจวนเอ็งเอ็นเชียตาตีนกะโลบียาอันนี้จวนตุกชวนิบาร์ตัวมินติริงวัตตาเกจวนนบาร์นางตีนกะชางะกันเอาเจียจวนกะอุโจนิจินลูกะขานบุกะกันหูเชียอีจอยนาเวลโลเซงเฟลเวลเมกสียาตัวน่ะเฮตัยโลวาดเลยได้ตัวบ็อกสียาอินติบ่าวเทียมีอารมณ์ติดตามยีเกจวนอ่างไงนักเชลงงี้ไม่เลยกันเอาเตบุลาจวนโลบุงอุลาโจจุกหันบารังเอกัตติยามักปอมินติขบไม่มีโจอันเดนจุยเดหูไม่บอกบุกกัดเห็นจวนกระรงบอลซาโจกบาร์สกสกะเกยคำจวนกันเอาเตบุนนั่ลำจุกปันทะเลตาเรโลเตโจกบาร์ชุงโปจวนอันโนวาดด้วยมานะมักกะติขบมายาข้ากะทิลตนข้าอัชางเอชะโลลำโปกะเสถียมโลติจวนกันปฐุมจวนกันวาดเลตาจงมากันวาดจวนกันบุกบอร์เชเตจิวาตูราอุมากันเอาเตปนิโจกันมุดบูเลกันบุงเบลเวลเตเตลเฟลตูรินกติยาบุกันวลูจวนบุกโลสอยเดปุยเลอาจงโลเปเดอุนวไม่โจมักันติเลมายาเอ็งมามินโซจุยจวงโลอันนินเตลเฟลจวาอันนินเตลเฟลจวาติจวนบุกบอร์เชเตกันนวาโจโลโฮจุกันวาตาเรนายได้จวนกันโจมาติจวนกันอินอักโหตังหาลนี่อินกันเห็นจวนนี่ปกอันตรางสังวิวมายาจันรีไอขมาจนมักเดไม่เฮียนกันรีเตโฮโจอินเทอร์วัลอมเสียจังเฮียนอันรันรูดำไม่อันเรียลายันทิลตนโจอันรันสวยสับสับจุดตาเจียจวนกันเอาแต่จวนเทลโจอันเสถียรเวตัดสวะคาทิลตนโฮกเราสวยเวจวนกันเอาแต่จวนอีกอย่างมินสิลเวโลตีนอันเราเสจากเวคบไม่โลนี่โลเตกันหาลสวะกันบุเลทายเตคุมดังไอไม่นันชาอันดัวลัวไม่มาเสกันเราเสียจุมักเดไม่นัดจางนักขังอาจางอินตุยเฮอรันตำเลลัวไม่ทรินอาคัวจวนมักกันตีมาตัวมาลาจวนจุดยังลำต้นเสียดและในเฮกโลเล่เองกันมาหุ่นตัวจุกันเชลวะตัวนักกันตนจีน่าชวนเองมาทิลหันตนจุยกันในตะเลมโลวะนี่ปุรามัทหาสังจูกะสอยจงเล่กังไอตัวจงริงอุดโปเฮียนกะละทริมซุงไทยไม่กะตีกุมสมชาเลียมโตมาเซขาทิลเซงกังไอตัวเล่ตะปียังเฮียนเองที่นโมตักเฮียนกะละอุมินกะเสียกะหุ่นต้นเราเล่มินติลาวเบร์อาลันเฮียนโอเมเกยฮีข้อขัดลังวาลห้วยเบร์จุนิลาวไม่ละรัวลโพลตกจุกันนิเวียฝักนับโปกตงเวนัวลทรินมานีเจ้าปอจวลกวกัลเวงงัดทรินกันยาทาราวรำหวยทาช่างตีเวลฮีอมจุริงเวทาวไม่ละกันลาวเวลิมลวันิจูวังจวนข้อหาอินเรียนาโปอาได้ดูเบร์มีดังอันมุดเรนมุนมุเวงัดทรินกันยากันขัวฮีถึงกลางขัวอินจ่าเอร์ออร์จิอมนักันนียาอามิงเอโรสวยลงไม่ละอาโคตเหงเรมานวมกันติเวเลทรินมิที่เตปอคาโตกินกันในเวริงริงทรีนะปุรามาทีจานเลอนุเจลทิลเฮงเกมาตนเงยฮีกรันตาหลังโดนันนี่เมย์ทลายโหลนิยาปุรามาโจอันบอรัลตัดหุดมายาอารวังโปกันวุยเลียมเวมายาดานปังอินเรียกโปสมนิยาอินกันตำเดวโอเม
kan thian te chuan te pan ron kenga battery pa ngai mang chi tun machuak kholaya po du du khai kwal theiang kha nia battery hi pani mangania kan ngai thla chu lakhat po kan ngai thla man lawang battery paruk lai mai athar hlang chu adawn ngal vek mai phot tebron keng tu pa phei chu riak ngam lovena ho ta nge a chumi sana chuan an kom thlanga ser tok chu tlang hian om tlai war thak maya azan ni na po chu tiang tho chu ni atu zinga chuan kan zuk ena engma hmu tur chu om si lo kan soi chuak hloma amak kan tingei mai azan thumna kan han mu chu mak tak mai hlona in min mana ka khur mai ama zanin mi enge mozat anin pu chuak hlol to maya in ria kan tlem to si chumi jana chuan ama thomang bak ria tur dangero om san lo keile kapula mu sanga chu kan ti tlai war ringot maya ko har chung te chuan min chel tlat maya mi pasari kan ria chun zom ta ni thom chu ma se lo om te chiam lowa ma se thin zan khat ma kan mu lo thong azan sarina halonita kan mu ma angreng khop maya zanda rukvela chuan adan panga in komthlanga ser tok chu tlang hian arile dot maya apia luka thlan mol vela chuan thlithle thomang rideu huau hi om thina thok le khata are le duak thina are ta ka chi chuan uibau chia chu ari chu kho chung mun sang in aron chuak chun jom ngal zat mai bok ngai that lo na lu tuk po nei lo kanom lai chuan vokin chu ari tuar maya vok po an ngek that mai kan han ngai chang wanga bang phota thom po are zui vele tamaya thoman re deuta ka chuan mujai kan rel le ta ni kamut na muna kan mu che chu arin chu ari le ta thui mai le ar hanai thom chu ka hria rang lu tukin arina chuan ka tlan lu ta karai mo ar patuai alian to chu ne so ta ka po thera ni ti hria takhian ar chiar kong ka chuan riel tla nuangin aloin bang nup mai ni chu rang takin aril tang chuan eng tiklai nge ti po hriat lopin ka per chuak le no maya thian te hanron thleng chop chila kan hanin chiang chu ar chuan ngong le lu nei tami lawani chu kan han zon ngel point kan hu zo lowa arin chunga chu tinga kanom reng lai chuan arin chu thok le khata aronin soi thut mai chu kan wa han hlau tlang take chumi jana chuan kan tlai war thak maya atu ka chuan kanin pu chuak veya ma chung te po indanga an riak ta vekani kathil ton hlo om then khatna bai somzel aral te he thil hi atak takania ka to ne ro ni lowa atong tu soyang hian kan soi mai do nange zan ma saber hospital ka thoka he thil ka ton na hi mani deu lo khania he thil ka ton rum hian kanai ta kan boi hle mai zandar som pakhat le chan ve la chau kan mu thei thina ke hi chau wa nei thila ka mu thil po hian ka harwang ema damlo chung ten min kai tho tura min lo pan te hian kabul anlo thlen ma hian an pen ria ka har man zel thina heiwang hian fakka hlona sa thei khop mai he thil ka ton zan hi gor khali no pang trakina achil zan ania kan boye ma wang le kan ha e ma wangin khuma ka zal chi achu kamu hil ngala ma se thomak tak ka riata wangin ka har zuka ka hoi kual vela midang po ano mu hil thu ap to mai engma ni lawang tin mut ka tin tu le tangal ma se ka thei to tlat lo amak ka ti khop mai ti chuan no pang tong hian OPD kan lo ka le atiri ka ria ka hre chiang em mai le ngal man mo takin OPD room lama ka wakala ma se tu ma anlo om si lo ka hlau ta dewa ka tiril chu akhur der thei chuti lai tak chuan ka thian nu chuan mi lo huwa enga tingei thwa imi thei lo em ni min lo tia ka tho mai tin ka changa ka thian nu chu amu hi le ngal moya mutle tuma rizai noya ka in thol tha zo chu no pang o bok chuan OPD kan lo ka le aron tilea tun rum hi chu ka hlau to tak zetani ma se hetiang ram huai thlasang ti vel hi kawai lem no wang le
kala ton lo wangin OPD room chu kalut le shama kathil mu chu khum thisen kai noi chunga no pang hliam na em mai ka han muwa thila fel lawani ti ka hriat na chu tu main an boi pui lo mai ba ka chung te kal pui tu pakhat ma nei lovina oma ka hlau lu tuk chu room lam panin katlan phei le lai po ka hrelowa ka har fim chuan ka thianu bula chuan ka lo muwa ka thil ton lo then ni na kan phi har sap sapa chuti lai chuan ka thianu chuan enga tinge ka bulai lo mudring ta ni jana khan i khoma imuin ka hresia ti min zo ta kela chuan ka thil ton chu ka hlo ema wang le ngai to chhun jom zel ka du lo wangin ka hre to bik lovia ka thowa niang ka ti bul muka ka thianu chu thilman chak tak mai ni wangin ngai chu a tha jan lova na kan thok mop mopa chunulama chuan dam lo le inen tir boi pui ngai chu an tlem tak deu wangin kan thu ha chola chuta chuan ka thianu chuan ni jana khan i hrevem ni tin min zo ta eng chu mo tin ka zot le ta no pangoin OPD a kan lo ka le ati ri kha atia hria e ka han kala awai khatna chuan engma ka hmulowa ka hrelia kan kal le chuan no pang thisenina abual zui mai kalpui tu le enkol tu pakhat na nei lo ka hmuwa katia ani chuan ia ka ti reng ani gor khali no pang takina chil tho kha i hrewe lovem ni tlaya khan kanu apo khan hria a hlau lu tu ka sin ati tamai ni chu chung thu ka hria chuan ka hlau le nu nuwa zan man le po chu hu phur na men lovin ka hu phura ma se hun chuan zan lo mom lo tak chu aken tel miu sia chu hun chu alo thleng le ta ni zanaron nia otia chuan man ruwa steam hangati phai tur chu kain choparu ya ka nani boxi midang ti boy ka hrewangin keimain hlau chung chungin man ras steam turin otia chuan ka luta a khol chu ti neu neu ngai oma wangin hun po du rein tinun chung ringot poin huna du hleya ka ti zo chuan tuin turin ka chuak luka minute chan ve po ka mang tling lawang kabalet le chuan aloin off le diam to mai ka hlau deu wangin ka thianu chu kan soma ani chuan kala du to tlat lo wangin keimain ka wati le shama ka zo fel duty tur ka le chu me che pakhat akonga chin hnuai lam mu thei mi lo hi ka ba mu tamai ni chu ka hlau lu tu chu kalum chuak pu pu maya keima chu ka thlok ni ber ten ka in hria ka thianu bulat lan tuma ka kal chu ka pon fen mora min chel tuam tat mai kanen chule no pang thisen na bual kha ve khania ka thei top chuin ka tanga ka chuak thei ta rama ma se ka tlan phenal ma chu mi pakhat hi ka hmuwa kanen chian me chuan lu nei lo taksa hian mi lo hmuwa ka ni chu chuta chuan ni khuwa ka hreta lowa ka har chhuwa le me chuan jing khuwa lo war vek to hemi hnuwa hian hun rei tak chung he dam do ina hian ka kal lo pha a hnu dewa chuan karil ru te kanin pui thar le sau sawa ka na chu ka zong ve le maya a hmain tong tra le bible chiar te ka war sa boka magdeu main hemi hnuwa hi chuan thil ton hi ka nei zui talowani